in zavain tibaivek kule March nikwa sang ni som ni panga Sunday zanlai vel khan US Secret Service te chuan Washington DC a White House bula mi pakhat silai keng chu an kapa heti lai hian President Donald Trump hi Florida a ani March niriat sang ni som ni panga khan thi chilpol zinga mi pakhat chu Indiana atangin Washington a azin in tual chung police te chuan Secret Service te an hriatira Sunday zanlai vela Secret Service agent te chuan 17 and F Street NW bulami mallir theiding an hua an 2009 asoi ang melmang pu mi pakhat kia kalpo an hubok ani officer ten an pan hnai lai chuan chupa chuan silai alek kanga chuti lai tak chuan Secret Service mi le sa te chuan silai met puakin an kapta ani Secret Service lam chuan hepa hi damdo ina da ani thu le adin mun chu an hriat zui lo thu an soya he thil hi Metropolitan Police Department chuan an chui dona a chan chu District of Columbia chunga tharum thona thleng chui chungchanga mo phurtu primary agency an ni wangani China lam chanchin hi an soi vele taila China chuan ven himna lam ati chak chho zela tun hnai a khan Bay of Bengal a India in missile ates chu an radar bun thar chuan aman thei thu le a chui zui thei thu an soi he radar hi large phase array radar LPAR an tia China le Myanmar ramribula Yunnan province a he system hi an bun ani India tana he radar angai mo em na chan chu he radarin aman thei chin hi athuin azaw lutuka kem sanga bialami chu thatakin aman theya Indian Ocean tele India ram chung ril zo khimna ati dir thong thei don ani India Security Agency te chuan sarkar lai pui hriatir fatin LPAR chuan Odisha tuipui kama Dr. APJ Abdul Kalam Island missile test an nei te chu an hmu theianga an chui zui thei don an tia he thliarkar hi Agni 5 intercontinental ballistic missile le tui hnuai long K4 missile ka chuana hunata na man ani India in missile a ka chuana hun hi China radar station thar atanga chimthlang lam kem sang ni atanga sang ni jani velania he mun hi China radarin aman thei chin hian a huam chiang le a China hian India missile ka chua zong signal aman thei vek ani ballistic missile zong te hi nuclear a thuam te po telin khovel pon lam space a low earth orbit an thlok chuak phota chutatang chuan an target ka fu turin khovel boruaka an kir le thin ani tunlai air defense radar LPAR ang te hi heng missile lo hmua chui thei tura duan an ni he radar mang hian China chuan Bay of Bengal tuipuya longchevel le sipai malak na poimo tak te le Malacca Strait lama longchet vel dan te po athli thlai thei dona LPAR hi base 37 thunun na hnuaya da ani a hei hi People's Liberation Army Aerospace Force peng pakhat nei ramdang space lam thil le missile chuina konga thiam thil nei thatak an nei Israel Energy Minister Eli Cohen chuan March nikwa sang ni som ni panga Sunday khan Gaza a electric supply ti top turin thu apek thu asaya Gaza Strip a electric supply ti top ngal tura thu pe ka kaming kazia nana Hamas in anmante shroi kir turle Hamas te chu Gaza a anom to lo ti achian ma chuan engman ruapo kan mangang ti in Eli Cohen chuan asoya kar masalama khan Israel chuan Gaza a tanpuina thondu zong chu anti top veka thlasom panga lai anin do hnuwa inka hai puan ania tuna hian inka hai hun pot sei turin
Palestinian hel hoin in ka hai thutlung an pom hmalo chu an dang ri don ani in ka hai an lo puan to chu March mi khat khan a topa in ka hai puan ani chung khan eile in chena tur le damdoi lama tran puina te po Gaza a hian alu thei pa a Israel chuan April thalai hol thenga in ka hai po se an du thu an soila in Hamas chuan in dona chu ti to plan an du thu an soi ve thung ani ole khati chin khan ni ri phot mai ro se